Neil Armstrong ate thla an lon ma kumsom vel la om tia khan US Air Force chuan thil tumak tak mai an neya Cold War lai khan US le Soviet Union chu khovela ramro pui berni tumin sipai chakna le science thiamna chuan nasatakin anin tlan siaka chuting renga in el chuan kumsom nga chungvel chat chu an omani kumsang khajakwa somnga pasari aron ner chole meu chuan Soviet drum chuan khovela ama saberatan Sputnik satellite chu an kap chok taruk mai chu thil chuan science thiamna in tlan siakna Soviet drum chu dinmun pakhatna aron hlang kai ngala America ero Soviet nung chia anom Soviet le pel tur chuan America po chuan an scientist thiam berber te chu ma chuanin chungzinga chuan Carl Sagan po hi atel ve nge ani chuta an thil tum chu chungchhor thlapui khi ti po ani mau mai heta an project minga hian project A119 ti an vua heta an project thla a thil ti po an tum hian chan thra em anei lem lo an tumber ero khovel ma an ro pui je ti lan chu ani abik takin Soviet ma ani ome thla khian nuclear bom lo ti pok ngat se chuan Apollo 11 mission to kha omlovin khovel history po adang lam dor ngeyang thalei lunga nuclear bom ti po han tum rengot mai chu thil a thlak tak po ani nge mai ama ero chu heng ro man na zong te hi Cold War hun laya an lo duan chhuavek kha ani ama ero chu khati hun lai khan khovela ramro pui pani America le USSR kha nasatakin thiamna lama anin ela chuwang chuan thil om lo li tukpo ani om love October nili sang khajakwa somnga pasaria USSR in khovela ama saberatan Sputnik satellite van thengrenga anan kap chuak chu khovel ne pui abar khai chiang nge mai anu tharei lo te nuwa Sputnik 2 satellite po chu an kap chuak zui vele ngal boka chu thil zet chuan America mi thiam te mit ati mim nge mai America ram chu khovela thiamna le thil mu chu ko nga te ma hroi tu an ni mek laya chu ti Soviet sarkarin space thiamna lama an le per tamai chu an tan chuan tor thim har tak zet ani khovela aber an ni na din mun haule le tur chuan Soviet sarkar thil ti ayaro puizo engemaw tak thil an ti vat angai ani kumsang khajakwa somnga pasari kumvek chuan America mi thiam hydrogen bomb siam chuak tu etuat telar chuan project pakhat ziakin chuta chuan thleilunga bom pakhat tal ti pole thlabula bom ti po chu a han rot chin vela America mi thiam zinga hetiang rotna dei masaber hi ani hau lo kumsang khajakwa somnga pasari kum toplam chuan thuleng wang na satak mai omin USSR sarkar po chuan America sarkar thil ti tumang tho chuan tumve ti chuni kumsang khajakwa somnga pariat chuan US Air Force chuan team siamin chu team chuan thla a bom ti po chu a theidon nge don lo ti chuan zir chianga thla chuan bom an ti po ani chuan a bom tha thodan chu an zir chian theidon ba ka thla a bom pokin par chuang a siam chu khovela tangpon hmu theidona chu tak chu khovela ro pui zia ti lan tur chu ni US Air Force chuan an project ma hroi tu ta na an meroi te chu Dr. Leonard Dreyfus NASA a how to din mun lo cheleng to tu le Gerard Kuiper Dutch astronomer le Doctorate July Carl Sagan ate ania khovela tanga kan hmu ngai lo thale lampang athim lampanga nuclear bomb ti po chu a fu jok tur thu te chuan soya Carl Sagan na chu nuclear bomb pokin par chuang a chhuwa alen zong no te chu ani kum khat le chan venu kum sang kan chu somnga pakwa ni puilai chuan project A119 chu US Air Force ko da hlan ania an project ning tharatan chuan thalei lung zir chen na te nan da nge ni thla a boman ti po tumina ngonga nei thai an zir chen na chuan phek je thum vel ngot awa thalei lunga nuclear bomb po ka ni chuan nuclear bomb pokin par chuang a siam lian zat chu
khove la tagina mu thei do na chu thil zet laka chuan Soviet sarkarin satellite aloka choka chu no pangin kholte le manglek ani do na ni chuta chuan America chu space thiam na lama khove la din mun pakhat na aron haule do na ni chuti mek lai chuan project turu zat chu mi pui lama hlo thona lian tak awma chuan thil tum chuan khove la chiat na ra phlang jok aron thlen mayang ti lo na te tin nuclear radiation zungzam chuan space anjir chian ne zel na tura hong thalo ana yang ti anrin na te chu project A119 ti top na tur chan thatak pakhat atling thatat mai ni chuan project chu ti top ni ma se anu kum som pakhat nu July ni som ni sang kha kwa som ruk pakwa chuan Apollo 11 mission a America chu thleilunga inkap ka in Neil Armstrong an thleilung arak masaber ani kha America chu space thiam na po dinmun pakhat na aron ding le ta ani kha kumsa kha kwa som ruk pakwa atang khan voini thleng hian thleilung khi mi som pani zatin an lo rap to